Tun truma chuan space a thil mak tak tak hmuh chua khawvel thawng tu te kan tar lang ve le dawn ani. Face on Mars. Mars a thil dang lam tak mihring hmel ang tak hi Viking lander thalak na tanga hmuh chua ani. Hei hi mihring hmel ang tak niin ate lo ti chu a chiang hle. He hmel ang tak bula hual tu a hian pyramid ang tak lian tak mai chu a om. He thil hi astronaut te chuan hril fiat na an neya. An soidanin siam chop ania. Mihring siam ani an ti. Mi thiam te chuan he geometrical formation danglam tak hi mak anti tak zet. Water on moon. Kumsang zakwa somruk khan scientist te chuan tui khalvek chu thla a kolien tak tak oma khian hunrei tak chung aom to an ring. Chu wangin lunar reconnaissance orbiter le lunar exploration neutron detector mangin scientist te chuan hydrogen a omemti fiatna an nei masa a tui chu zon muan tum ane. He enchin na manrua hi thla a tuya om ngei ti fin fiatna tur ania. Data la khom tu ane. Neutron stam tak le hydrogen in belbom chu thla south pole a chuan mu chua ania. Hei hian a entir chu thla chung rila khian tuya om nge ni ti alantir ane. Jumping from space. Felix Baumgartner, Australian astronaut chuan kumsani sompani October thla a parachute diving space atanga ane na chuan khawvel puma mitam tak makti a hlo. Allied crew te chuan hemi sonatan hian thei top chuin nan thoka. Space a hian him taka an che thei dan tur chu an ngai tu ane. Azon thlak na lama Felix a hi ain thunun zolowa supersonic speed in atatha ane. Mima sela atopa chuan in thunun le thein a parachute chu ti chuak thein an mission chu an ti hlothling theita ane. Uber food in space. Shingnuna ahmasaberatan food delivery application a Uber chu International Space Station a chu eitur delivered heitu masaber anita. He delivery hi a hlothling theina turin company chuan millionaire a thodun pui ane. An chu danin he eitur semkolnan hian darkar yet space station a hian huna manga. Chuti lain eitur asem hi dollar makta duitel mandai ane. Food delivery mission hlothling theinan hian delivery boy hi spacecraft a chuangin space station thlennan ni sompani huna mang. He eitur ken chho hi Japanese cuisine ania. Space station le khawvel in kar hi melzan hi somli pariata thui ane. Khoi hmuna po omla irila tram to lawang achan chu Uberin khawvel chau nilo space thengin eitur apethei to don ane. Sound of the sun. Ni hian engang thom nge siamang ilongai to ve to ngayem. Hei hi ni frequency niam tak an record ania. Athom hi athumani lo vek point vibration thom ang ane. He frequency le vibration hi ni chunga thil om le thil phone chein asiam ania. Scientisten thoma anlo thlak vele ane. Tin chu baka mithiam ten ni en nan an mangbok. Tun thlengin ni kan hria chen thei dan chun chu he vibration le frequencies mang hian ane. Ultramassive galaxy gone dark. Galaxies RC planet le black hole omna hi kan universe a thil siama chuan alien bear ani yang. Ama ero chu kumsan hi somni khan astronomer te chuan space kan hria dan chungchang chu anron thak dang lam. Galaxy XMM 2599 hi galaxy lian tak anerngot lova chanchin ngai nom tak soitur aneitel. He galaxy hi galaxy dangte ang lo takin kumbilian chuang RC asiam chuak to lo. Anrin danin kumtluk leding on hi chuang RC asiam chuak to lova. Hei wang hian astronomical atanga soifi in gone dark anti ane. Hemiani wang hian hre chuak turin
hun rei tak angai pha scientist te chu he thil thleng wang hian in hnial na an nei na sa hle eng wangin nge he tiang khopa galaxy lian hi athim vek tak niang le alan danin atuya zo ni in alang evil sun astronaut 10 RC hi patniin ain siam ani lo pon an piang thin ti an hriatin an tan chuan thil hmuh chuak mak tak khe ani ringot mai he tiang RC te hi unaw anga soi thin an nia achan chu aruala siam an ni baka an than chho dun wang ani ma se achang chuan an zinga pakhat chu asol ve thin ni ngei tur ani pulsar hi RC phir pui sual tak chu ani nge yang an len zong ringot po hi ain thlawin a hlom em bok chu wangin reilo te chu dam tura rin an nia an thi a hun chuan lian takin an puk dar ta thin ani gorilla in space heng astronaut te hian thil nin chang le chau chang an nein an mani inti boina tur le ril ru pek na tur thil thar an ching chuak gorilla chuan heng astronaut te hi space station a chuan azui kual renga an thian thatak ane tim peak chuan an ni tin ti thin dan pa nga in na thok le a ni ma sela be sei lo tak thil a thleng space a zong chu amboma tang chuan ta chokin peak chu station a man mo takin aum zui ve ngal chu mi hnuwa Scott Kelly chuan a thian pa gorilla in aum zui lai video chu social media ya ati dar ta hei hian mi tam tak soi zui a hlo ngal ane hmuh he artui pian mang ang planet hi kan khawvel atangin mel tluk le ding on a hla a auma Pluto hnunglama space a chon a biru ane hmuh planet te tak te le maktak mai ni thlo hual tu hi Pluto pia lama thilan hmu chu masak ber ane Hawaiian daitia no pangpiang wangin he planet ming hi sak ane he object hian artui pian mang ang ane wang le thla pani thlo hual tu le vur ang tak thil kualin a huala wang hian object dang laka chuan alang sarnal space a chuan planet artui pian mang ang nei tlemte zinga me ane ama ero chu khawvel atanga a hlat ema wang hian hei hi thil hmu chu athar ani baka achan chin hi tlemte chau hriat tur ala Hyperion kumsang hazariat somli pariata Saturn thla Hyperion an hmu chu hi adang lambik view ome scientist ten ama zong ain an hretching zol to bok Hyperion hi Saturn thla dang tenen ainang lo hle a alan dan hi amakin spons nen ainang takzet Hyperion kuwa thildum hian scientist te ngai ven a hlo hle a he thla che dan hi amumal lo bok an soi fi dan bera chuan rubble file moon ti ani chiang taka en hian an hmu chu tak chu apon langa ko tam tak aum baka vur khumol te po aum tel bok Hyperion hi object lian zok in sutna tanga lo piang ti in an soya hei hi object in a siam chu ani moving black hole he black hole che son lai hi Milky Way galaxy zona achet lai in record ani in muang hian achet dan hi maktak chu niya nimasela akonga thil oma piang chu asoi dang lam vek the space a thil hlom tak hi thil virin a huala chaktak main acheson ane atlang puin black hole hi chelovin aum ngai lova an che son nan ringot po hian force tam tham tak an mamo ngei bokang scientist te chuan black hole che ta na hian engin nge norkal tu ti chu an chiang thei ri big lo Borisov kumsang hi som pasari khan object engya ni riat lo chu star system dang atangin kan solar system a alo lut scientist ten muam dota object pani na kan solar system a lo lut anjir chian le nuin mak anti hle he comet hi Gennady Borisov mingchoya sak aniya ama hi amu chuak tu chu ane he thil mu chu holvel tu hi tlemin adang lambi kan solar system alo lu tran tir te in
he thil hi a thleng tin chu baka mua ang lo takin thil tam tak soitur a om treuh bawk he thil hi engin nge siam ti chu scientist ten an ngai ven chu ani helicopter flight on Mars mishing te chuan helicopter chu Marsa an tum dir to avoi khatna tan data la khom turin helicopter chu a thlok kual kumruk chuang zirchian na le in bot sai na an nei hnuin Marsa in ka chawa tum tur chuan an in pei to thei top chu in le har sat na tam tak an paltlang hnuin an thil siam chuan Mars van chu a thleng ta he thlo na hian Mars thlak tam tak chu alak baka data tam tak lak nan atangkai boka chu baka Mars planet chiang takin kan hmu thei pha bok scientist te chuan mishing te chen thei dan tur chu an zong kol na sa hle a chu baka ancient civilization thlengin an zong kol bok information sang sang te chu lak khom ania thlo na hi atangkai tak zet ani he thalak danglam takhi arsident na wanga thleng ania he tiang thil thleng tam zok hi alien vak lowa chu baka hriat lo te po aum thin nima sela arsilian takin khawvel ani lo pon planet dang adeng ani chuan chu planeta nunna om zong zong ti top theina anei ane hetiang hi kan khawvela ngei po a thleng to a entirnan hemiang te hi leichunga apok dara energy na satak chu ape chuak ane ole tuntumatan chuan khati zong khani ye video tot le kan hmu le thau donia